virgin Hloh Mizo te hi chungkwa 6 lam soi she le inzir tir she tak ma se in chung kurpon lama ero 6 lam soi na sa le kan fiam thu tho na po mun poimo tak chang pha khopa 6 lom kan ni ti ila kan soi so lowang Mizo te chau kan ni lova mishring mipa ngai to phot chuan mipat mei che na hi angai to a anun puya amang bok thin 6 hi pathianin mishring te ta na siam ania mipa le meichia hi 6 mang dun tura pathian siam kan ni chuwangin 6 sui hi swal anilova pathian thu ne na uluk tika kanin zirtir hi kan ti tur le kan mo phurna ani Jeremiah bung somthum pakhat chang somni pakhara khan pathianin Israel chu Nula thiang hlim angin akowa tirkau pola chuan thiang hlimna virginity chu tharau lama kan thiang hlimna chinchian anga mangin thonhni Corinth bung som pakhat chang nia khan lal iswa ta na ngaihthlak nupui thiang hlim virgin ni tura min hual thu kan mu kha tin kaushanin kanin zirtir na angin Hebrai bung som pathum chang lia khan in nei ma 6 mang tele uire te chu pathianin an chung thu angai to don ti kan mu ani kha chudiang chuan Bible a hian virginity thiang hlimna hlutna te in nei ma 6 man hi kan ti lo tur ani thu te kan muwa tin kaushanin min zirtir boka pathian po in thiang hlimna chu angai hlu in afa palal iswa pian na tur po in Nula thiang hlim mari athlang chuak ti kan hreome kan thu pui virgin Hloh Chungchang hi han soita ila virgin lo ro rowa mipa ain me chetan a shom zo kanga chuwangin me chethlawang hau chungin kan soyang chuti role ro chuan me che virgin Hloh tir tu hi mipa kan ni awangin kanin da ol thei chuang lo Mizo 6 video leak out te hi minol pui chuan kan en deuh furin arin oma chuta karil ro lo om chu mipa te hian kan mut pui meichia te hi kan timol phau tak set ti hi ani meichia chuan in nga na tlak ka ngayen mipalaka chuan a in pumpek zowa ma se a topa tem le mol phau chia an hlo le thin zirchian na chu kanei ho lo na in meichia kumsom palia tanga kumsom ni pani in kar hi an virgin an Hloh tam na hun lai ber ani karinga heti hun lai hi an du to mipa chu an du em hun lai le engi moton ve chak na hun ania heti hun lai ya an bial pa ti azirin 6 an man le man lo hi thui tak a in ngatanga chuti rol chuan meichia po 6 lama harve tak ani chuan mipa chu kan dem theilawang poita em su atam sok meichia te hian kan thiang hlimna kan Hloh to chuan a le peka 6 man fo hi shelo na kan nei to tlat sel Facebook Instagram le adang dang vela halak saksi tak taka upload a post chin te kum chian tak tak chuan 6 lo mang to virgin to lo hi an lo ni du khop mai chuti rolin social media a halak 6 dei lo ma se virgin lo tam tak an la om chau bok meichia te hian kan virgin kan Hloh to chuan mipa hirin le harsa kan ti to thina inni silova min kalsan le si ani ngat phei chuan meichia virgin Hloh to tamzok ti hian mipa an ring le tak tak thei to thin lo ani chuba kha kan soi to ang khian kan in siam trafe ani lo chuan kan malam hun sela kan ngai sung tinen po 6 man lo hi thil hars tak ani toa simlen ta kan om treu rolin 6 man pui ti to lo mi eng emosat kan om pha bok tunlai a mi kan frang to a kan ei ngai zon don na kan virgin le chin lo kan in sort she lem lo chunga chuan a bekin mei chetan do so hi a thei lo tlukani physical taken virgin le chin lo hi a shat thei tat wangin kan virgin to lo ani chuan kan malam hun hi thui tak a hril tlat to zelani ka soidu chu mipa te po in kan nei do lo tur hi chu an thiang hlimna virginity hi iti chia sak to lawang u tuna tan mai an nun kan ti chelova an malam hun thlengin an nun hi kan ti chia ani mipadang an nei le na tura harsan tam tak kan siam saka in nei ma 6 man zel poiti lo na an nei pha to a kan soi ang aya thui hian an nun kan ti chia sak tak meu meu ani
meichia temol hian ishe tharang u 6 min man puitum tu za asomriat ayatam mi pa hi chuan min mangai lo ti hi pom top mai ula in lo ti diklo po in virgin lo ai chuan ala thashim shim mi pa in kan mangaya kan nei du tak tak te hi chu an virgin hon sak kan tum ngai lo chu tianga hong du tlat in nei ma a 6 mang du tlat belpa itungani chuan film khur hle ang che kan virgin kan hlo rol hian kan taksa mai ni lo kan ril ru kan zaom na thlengin kan hlo tela chuwangin kan virginity kan hlan ma hian voi khat tal in ngai to non thra mang u virgin hlo hian ken tel tam tak aneya pathian thu kan oi lo pha pialama kan malam hun zel hi kan ti chetela kan sim lo phei chuan AIDS na thlenga kai thei le thedar tu kan ni thei ti te hi kan ngai to tel sham don nia I virgin lo emo lali suan a mangai che ata ni turin nula nangma mangai tu ini na ang anga pom tu le mangai tu che apeyang che ole khate sung kha zanina kan ron tar lan thei chuania tlem ka han bel ve hlek tiang achung lama kan ngaihthlak tak social media lama sexy tak taka impossible chiana virgin hlo to an lo ni tlang pui thu khi bipa ti thlen na tlanga tang chuan thil om lo ani shan lova adik na chen po a omang amero chu thomna mu mal po in bel lo le me che impo sexy na zong virgin to lova ngai na mi pa ten in yani ngat chuan in ti solve khopang le kan tunlai ko vela chuan thomno ching tak tak le sexy tak taka impo so te ai chuan Kaushan le pathian thu ngai na tak angalang tele mai koratana simna te lo pian tharna changtu te hi thiang hlim na wong him zo lo an ni du sok ma se Mizo mechia te tan ero puan bi tluka in chena moi hi kan mi pa ti mi ta aum lovani ti ero kan hriat apoimu kati ayenga po chuni sela ngai zongi ne ya mangai ne ni point michingin kan malam huna enge lo thleng don kan sha lo awangin lowin thenta po ni ila midang ti ngai zon tlak le mangai tlak ne tura tuna kan ngai zong ti ni na kan nun hi mani thewa en ulukila apoimu kati mema achan chu tuna kan ngai zong ti hi dam chunga ta na kan ko pui turte anni lo thei ve tlata anni thei tlat boka chutianga ne wang chuanin tuna kan kopuite laka po hianin omdan chin tok hi sia ela loin then taila nakina midang tingai son tlak le mangai tlak ni tura tuna tanga kan nun kan ulukhi atul katiani e tuna kan mangai em te po hi naktu ga kan ngai zong hlui ni mai theian ne wangin in ngai zon laya 6 month hi atuate tan po ahim lo te hi en shephot tiang odin abekin mechia te hian ngai zong kan nei ani poin mun fian rale midang om ve lo na muna kan ko pui te tombo pui lovila hunrem chang siam sak lovila kan himani mai mun fian rel le midang te om ve lo na muna ke mani mechia zogina tom kan du tlat chuan mi patan ngai to na tam tak kan pe theatin lo thei lo na wanga mun fian rele etu ma om ve lo na muna kan lo om pal ani po in kan ko pui te ta na zuam om lo tur hian omila chu chu kan hem ve theina kong om chunania achan chu e meichia te du lo chung hi mi pa ti hian ti an ti thei bik lo ani min phuar beta cha thelo tura min siam te ni ngot lo choni mi pa te hian meichia te du lo chung hi min khoi che thei bik lo ani chu mi pa te po hian an ria mi tam tak phei chuanin chuan lama emo mani in thiam chup nan te po an mang hial thin ani atop beratan chuanin meichia te sia ta na ka du em chu ke mani thiang hlim na wong him tur hian kan fem khuranga ya kan kopui te laka kan film khuranga yani mani thiang hlim na von him duwa film khurna ne na ngai zong nei tlat thin insir ta hi soitur kan la om loven ka sia me cheta na virgin hlut na shithiam tu chu mi pa te ni lovin me chete buk hi kan ni mo tuna e
kan lo thiang hlim lo ani chuan ngai zong emo kan thu puina soi tak ang hian ngai zong dang emo lo nei le don po ni la mania mo kan chung rila in thiam lo na le in sit na tam tak apiang chuak theya eng ang